chỉ bay cho bé rồi cần buộc lại với cái chỗ đón trồng chưa rồi lâu Chungchang cần xây lại đón này bị tắm tắc rêu ruộng cần tuần lai dâu râm bầu ruộng đốm lâu tắc được thil khen hi lâu lằng chuối mấy thế à ôm lâu phần lâu ấy những bộ này xe cái này chuan cần xây gì về rồi lâu ang trú lên này chuan cần là xây về lại đón nha cần video mà sáng hơn cần xây trâu tổ mày à cậu phần lại khốt lang mỏ phur nát te ram phôi tu te mỏ phur nát te cần xây à rồi lâu ngồi về nó là cái trăng tal chua harjia te po con xây bốc à xây tour tamani tiếng lắm ngày ven vắc lâu te po hiền rồi lâu in cần ramati buổi nó sạch dìa hết chứ anh traffic ôm ấy chưa nó lần chiên tí em chứ cần ram hidin mun đốm lâu tất cả đi ngay tí hi nè cần video mà xả lệ tu nín qua ra ringot po hiền miệng ra tin nghe nó chan tong tí ngày tua thăm mặt chính rồi lâu hiền đầm đồi rắc nên hiền in cậy nói nó thu tất cái này tí gần traffic à rắc Chungchang hi đầm đồi lắm thiềm te real rồi làm jeremy te pharmacologist ten anh xây phía đàn anh nàng lâu đậu vét à mà sẽ lấy bụi bер chứ anh nàng vét thôi nè mi thiềm pakhat spare chuan thì hiền xoay rắc chứ đầm đồi làm thil đàn pa ngái khởi đắng làm lâu em à khởi đắng làm nu em à mang tu đàn real ru lệ nung trắng lệ tắc sát thác đắng làm train hiền nè tin hay hiền rủi lâu kan ti mấy đầm đồi man sual hi sai phía teu ber ome en po ni se rủi lâu in kan ram ti boy na sat zia kan reveka kan video ma sa khan ngol ve te dan len nung chang kan sai thuốc to sai tur tam tak zinga tle ma zong hin sai le teng pakhat na chuan an that che em eng ma an ti pei lo pani na an thin che em an phun chiara an ril ru koya huat tur an zong reng ani mai pathum na mani chi anin mangaya u le nau nu le pa le chung te mangai na an tla cham hei hin sai zau lok teng an ril ru rui lo ringot ta oma rui dan ringot an ngai tua wangin eng thil chiat na po thleng don se poi an ti lo an nu le pa mual phau na turte an u le nau te za na turte an ngai tua phalo reng ani an ngai tua du lo ti la dik zok ome palina chuan chung kwa in ngei lo na athena chung ko dita tu an ni pangana zirla yan ni chuan an zirla ya anin thla da an tla niam tual train parukna midang laka anin la ranga an nun aniam tela kotlang ta na thil ti na tel ve tum na le chak na an nei ngai to lo pasarina rui hlo an ti tang tir vel lai chuan mi pat mei chiat na zalen tak man sual na an poisa lo angol an vei tak nuai ro chuan sex lam hi chuan ngai sak pe to reng lo ani pariat na rui hlo in an thin lung an chi ne to ma wangin rui hlo man tu ringot an ril ru aliana an nei theina tur ani phot chuan engma ti an poisa to lo ruk no chi zor le mi su ma mi tha mai po point ti to thin lo ani pakuana thanem ngai na le rual o na an nei to lo tuina tak enga ma an nei lo mi riat lo ni chak na po an nei pha to reng lo somna ni tinan poisa ma mo hi tam em to chung ko bung ruwa eng po ral ruk tu ran dapa chung ko tlak ran na le re theina khura an ruai luta an ma ni chang ni lo en chung kuai nan re thei pha tak ani tin chung ko buar bung ruwa an ral tlak ran nuwa mi ta ru kan ching trana khotlang tan har sat na lian tak an thlen thin ani khotlang a har sat na chi hrang an thlen tira mizo nun zemoi le tlom ngai na ti mel hem tu ti point soi thei ome khang kan soi tak te han ngai tu awang la in chung kwa tiang mi khom ta seng ang nge iril ruan na tanga eng angan sign nge ngong ang che ton din muna ilahim ri ani mai thei ma se e zora ma hian ka tiang chung kwa khami tam takan oma an room tlok asin
he rui hlo wang hian chung ko tam takin har san na top khok an tur mek boka an soita kan khan chu chuan ko hran le khotlang a ngong thalo aneya chu kan ramin tur mek ani hi chu wang chuan rui hlo hi kan ram mel ma ati lo thei lo a he mel ma chim em mai hi keile nang hian eng angin nge kan bei let veng ngol ve nei nat na an tia mi then khate ro chuan an du wanga tia lawm an ni an du thlan wanga ti an nia tin diriam takin an deu so thin ma se mi thiam ten uluk takan zir nuwa ti dam thei lo nat na ni ti hin mu chua chu ni ti dam thei lo ani na chan chu kha rui hloin an thlo kan nuam a siam ka a re thei to lo a cham reng to thina an thi ni thlengin an thuak a lu to thin ani chu tiang ni si chuan bei dong mai tur kan ni em ni lul lo mai I bulami te kha an thlir te ngol vei dam le zinga speaker ro pui tak te zirtir tu thatak tak te rong bolna tho hlok tak te khotlanga mi poimo tak te le kong hranga mi chunga leng an om le si ani ti dam thei lo nat na ani na hi mi thiam te chuan zun thlum diabetes kan ti nen hian an te khin thina zun thlum nat na nei ti dam thei lo ni ma se ven thei ti kan thria doctorin ti tura ti le ti lo tura ti te thatak an zom chuan nun phung pa ngai nan nung thei ti kan threveka chu tiang tho chuan rui hlo ngol vei to te po nun kong dik zo phim khur taka an nun an man chho zel chuan kan soita ang khan mi ro pui tak an ni le thei tho ani kan soita ang khan rui hlo ngol vei na hi ti dam thei lo nat na ani awangin ati to lo te po hi dam to an ti ngai lo ba dam mek recovering addict an ti thin ani eng po ni se ti em me kan rama rui hloin bu khuara kan thalai te a soi sare thei hi eng wange niang ngai tu chian ngai khop mai mi then khat chuan kan ram in rel bol na fu lo wang ani an tia adik thui khopang ram in rel bol na ber fu miau lo chuan kong hrang nan phung pa ngai pelin kan khosa ram khoi tu ten ram na thok tura chor sarkar na thok kan ti mai te an thunun thei to lowa chung mi te chuan na takin kan ram chan ai an ei rumal mal mai ni he chung mong chuan in le lo ro pui tak an din na thom na man tam le lir thei chuak therapy an nei thin ma se chung in ro pui tak te chu chung an en te pon lama landan angani lo alo ruak huaya chunga cheng te an ngui ngoya lungai na in thla azar doi thin ani chung mi thar sat na to chu sum le pai ma chin fel thei thui tak alom mai thei chu tiang chu ni ma se herui hlo hian mi re thei ber in chung po akal kan bik si lo lai tak hi boi thlak lai chu ni mi ho safa point ru lo chuan rui na tur anei thei lo ania mi re thei jok te malam phei chu sei thui ngam po ani lo boina hian in chung kwa ala himani mai thei ma se kan zoram khovel hian thlir te mi thra le mi fel tak tam tak om ma se rui hlo ngai an pung thur zel si ni hi chu wang chuan eng tik ni amo ron lu chil thut thei reng che ti hriat ta poimo chu wang chuan kan phak tok thua kan tran tlan hi poimo tak meu ni soi tur tam mange kan soi vek seng si lo po ni se ngol ve te nung chang le khosak dan kan soi to ati tran tir le ti mek te om dan in soi ve le zoi teang pakhat na an chei tui lo an cher tol train pani na in bol na pin dana emo ekina emo rei tak in chiu du wang emo khal wang emo in oman ching train pathum na an thina che ema do theina po an tla cham em ani polina ma ni pin dana in khung bo daya ring tak a zai ngai thlak an ching thinang earphone mangani chuan ibiak a hre thei mi lo bokang panganan that che tolamo phurnan hlen chuak lo
deuh zel bawk paruk na thian dang an chhar thara in chhunga in pawn lam an ngaina zawk pasarih na mahni in tih fai an peilo an ruih phur lai rawh chuan an peile em siang pakuana chung te laka an phut a sang tolh tolh thin hei hi ril ru lam leh poisa lama ani tlang pui sawmna engemaw hlek an luak a chuak fawng sawm pakhat na school an kal tha peilo sawm pahnih na dawt sen chingin an thiam a chuan lam siam an thiam thin em bawk ani sawm pathum na in chhungah thil bo a awm tran zauh zauh ang sawm palina an ril ru put hmang a danglam zung zung thin sawm pangana zanah rei tak tak an lenga chung te rual a chei lo an ching bawk sawm paruk na an mit a san ruma mit tui leh hnar tui an nga em bawk sawm pasarih na an mit khur a lo thuk a an meng